Khaile Geronimo crime video thar lo chuak le ta karma salama kan merchandise kan release ve hluai khania be sei phak bakin min lo hlut saka kan lom hle ani link atanga cha theilo vemo cha thiam lo vemo kanom chuan WhatsApp number 8794718896 a hian Geronimo tin ron thonanga kan lo pui thereng chawani tin kan bungro te India ram muntina free delivery ani tikha kanan soilang le bok ani e he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e December ni sompali kumsangkat zakwa somkwa pakhat inrin ni zing ania Federal Way Washington USA mi panaw pangkum som pathum milek Drew Miller chu athian denen skateboard khalin anthenom school pakhat Federal Way High School bulvela chuan anin koma classic line ni boka dai khang pante te han chhir ke phak mai chu an nuam ti zong takani boka an hlim dar hle chutia thil dang ngai to lem lova school kot zola an kal tlang lai chuan an pia deuh hnim buk zinga tang chuan papakhat an shet ngai mi po ni lo hi aron chuak lol maya ma se ngai that lo na chang pon shet lem lo wangin chuti takin an lo uk sak lem lova tuemo ganza zuru ti vel ni an ring deuh mai mayani chu paron chuan hnim buk lam chuan kaltum na lamani shima ti chuan in fiam koi zor chung chuan chulai hnim buk bul chun va thleng phea kareile thil rap thlak el tiang an va mutatlat mai chulai hmuna chuan meiche Tleirawl pakhat hi ni khoshelovin alo let reng maya chu vele man mo phelengin ru te thian zo chu anin lampanin an tlan ngala ti chuan an chung te hena an thil ton chu shilin an ni chuan police an kota ani nu chui tu te zinga mun ron thleng masa zinga mi King County Sheriff Office thoklai Detective Scott Strathi chuan chu Tleirawl lo let reng chu an en thuaka ashan pain dikpo ngai lovin a thi to tia shengal maya atom no pakata chuan Sarah ti loin three hi a hmua ti chuan an victim chu arwangan charna bul school alut kumsom paruk mi Sarah Yarborough-i ti an shetheita ani kumsom paruk mi Tleirawl chuak tir Sarah Yarborough-i nau pangjei hoile fel thar chian tiang hi ania heti hun lai hian high school akal ve meka zirna konga po angai tom lo pol ani nge a hmel munuama mi biang biak athiamin lim hmel pusang theirenga anule patele aule naute poin ama beiseinan nei sang leni an school drill team cheerleaders kan ti mai moi devalam that china hian telin hemizing po hi an practice hun turania zirlai thuoi theiti taka athleng masabera atang nin alang amai ro chu a thian ten wa thlen khom ve vek nuwa po a hmelalan taklova chuan in lamanan phona a chung ten a chuana rei to thuin an lo chang boxi anan en kol chuan an school motor park na hmuna a car pom ngeya ma se ma chu mu tu reng om lo a hnu dewa no pangthen khatin an school pialoka ruangan char thu an shezuita sarai ruanga ni ring deuh si ring phal chi silovin thodep dep chungin an veena an hlawangin an thian nu sarai ruang nge ni ti an va fin fiata ani heti lai hian anule pa te chu au nau pa in khel troyomin an zin chuaka ama sarai hi chuan school lama ti turan nei wangin akal rem chang ve talova a chung te zin hlan chuan a thian nu pakhathi ria pui turin a soma ani po chuan lo rem tin a thi ma zir top zan loka po chuan basketball khel enin an leng chuaka an hlim dun hle ani atukin rin ni zinga chuan tho haidewa wangin man mo takin siam soka ti chuan an school lampan chuan a tlan chuak zui ta niin a thian nu chuan a soya heti hian rinlo devin anun chu alo top taringot mayani
aruangan charna mun chu motor hunna tanga fit zathum vel leka ania a thom hnoin phel nuala chungte chu a bul hnim chunga chuan an char nge a a stockings hak lai chu ngonga loin ve wangin chumi hmanga re hlum chu niin alang taber ani ruang cheto tak han mu te thil som takania a mai ro chu sarai hi chu thina la rei lo ti hriat thei maya chu ti chung chuan chu ruang tharlam tak mai han mu chia chu detective ton hriat nga to tak te po chuan en har san ti zo ke moti mai turani huru suan na kai noi poi khoina ni nge in alanga a jacket le thom no pang de khol chu arwang bula charania a mel chu eng ma chiat na lom lova Tleirawl poi seilo le thlabar mel pu an school drill team uniform ha misual kutuar ti hriat ngoi ngoi chuan ril ruak khoi dana dang zar mayani poi khoina hnu ma an hmu tir phata tangin nu chi tu de chuan sual na u chuak poi khoina te nom takani ti chuan ngai dana ni bur mai sarai kar po chuan an endik ngal thuaya ma se eng ma hanin be na hnu mai mo poi khoina ne na in zom thei thil mu chuat tur om lo a kar ma si da chuan chu mi zinga kal ma siam a ser thlum tui pai po bomi alovin alo loma zona lian tak lom ta chu a ruangan charna mun phul buk noya chuan eng tin nge mi sual chuan a hroi thei ti chuani alandana tharuma in beina eng man musilova saraila chulai hmuna chuan hankalna chan tura nei oman shebok silo ti luina mangemo vo bet chunge mo anin hruai ni chuan sarai chuan ne don lo ma se a koto pa chuan thei topin a tang vein an ring box si tin chem te mo silai moral thomenge mo tak mangina vo niang handi don se chu tiang ral thuam nu ma chu taksa chuan mule mia box silova nu chui tu te chu an ril ruwa buai tanak mai a mai ro chu sarai mi zian an hriat chian nu chuan tlemin ngai danan nei thiam le ta dewa chu Tleirawl chu en kolna le zirtirna tha donga selian ti taka midang tan a in pein a kianga mi te ngai sakle nin ama hricheng tu de chuan an soya chung mi te vek chuan tran pui ngai mu phei chuan a tlan chedon lo ti po kon fi takin an soi thei boka abula min harasatna eng po soi se thei top choin pui dan konga dap ngei thina ni ome chumi jing po chuan mi sual chuan eng tine mo bumani an ring tabera en tirnan sarai hena chuan koi te ka tibawa emo ka kar cha bi ka mu zo lova ti tene mo lo bum ta se a thian te nga palo mai ai chuan a zon pui le du mai an ringa chu aril ru thatna chu a wan doi pui ta ni an ring taber ani inrin lok na pom man lovin a rong theng berin an fanu an farnu an chan ania a chung te torna chu soi fia thei ponilo tin a thiante a school lu pui le chulai venga cheng te zong point makan tin oi harasan ti tak zeta tin ril ruwa lo thona lom ngal lo theilo buka poi khoi tu chuan man vat lo chuan an fa te chunga po thleng ve thei reng tian hriat awangin veng chung nu le pa te dan chuan om le ngam na chi ani tolo tun an thlen chin ai chuan an merin hlel ber chu nau pang hovin nim buka tanga aron chuak lain mu tunge tian hriat lo kha ania an soi mangin chu pa chu mingo fit ruk vela sang sa thapa ngai thawlu tuklo ani ome crime scene chu ala tharlam boka evidence po an muchang ring lea chu tiang ani wang chuan misual chuan man ngal mai turan ngai deuh fura a mai ro chu rinang ngot chu ni ta hau lo mai atira khan aruangan mu dana tra ngai dana nan siam chin khan pong sola tok ngei turan lo ngai ve top khania uluk zoka anen dik nuwa a thom hnoa chuan mi pachi chuan mungeya a mai ro chu a ser chunga em chuan lut lo ni na langa tin chu ta tang chuan mi pa DNA chiang zet men nei theibok ani heti hun lai hian DNA manga nu chui na hi an mel shet chan ve to ngeya a mai ro chu khol le thiam na tela chang tlun tok lo wangin a tang kai turangin an la mang chuak tak
tak theilova nakina thiam na tela sang chho zelanga chang thar ten khol chang kang jok mangin an laron fin fia theima na tin chu DNA profile chu an da thari ta phot ani tundin munan man changkai thei tur nai vai ber chu mita mutu nau pangte tu soi deuh zong chu ni maya ti chuan an ni ho chu kom kualin an ni mu pa mel chu an thiam danin an soi tira chu mi mil chuan forensics ka artist ten an lo rin zia top maya ti chuan an duang thlapa an zia hnuah chu thalak chu an the dar ta ani tuematal chuan an mirin hlal pa chu lo hriain police nen an ron soi mai an be sea chu Tleirawl chuan no pangin ral khata tang an mu an soi chon an zia chon le mai ani wangin misual mel chu ang tak takangem arin tlak chiangem ti te chu zon om the ani ve tho boka anin nga na chu aro pui viau lo ani chuta an hlo thon ruk angein chu milema mi chu hriemo lo muemo an om mang hau lo maya nu chui tu de beidong chuan a mutu ne in soi nau pang ho zinga a biak tlak deuh ber dru miller chu a kha tokin anan kom le ringot thina ani la mi panau pangti taka azam tula a topa phei chuan thu nei tu sang lamin koman khap hial ani chu tianga thei to pan chua ve chung chuan ma so na tak pom chuang lovin kuma vei ta der maya atira kha chuan amo phurtu hi zon chua deuh ngal mai anin ring khania a mai ro chu rinain a hau tak tanek mai sarai thi tang kum khatle chan veral nu kum sanga zakwa som ko pathum jun thla chumhalama chuan an school federal way high school kota ama shring na hunan manga zirlai tele anu le pa thanem tak pung khomin chanchin bumi lam pon kal thlea kum hial veito ma se sarai chun la thei ngil lo tia chianga om le moi ti wanga kal khom mai ni lovin a bo ruak an cheng tak tian mit tuiluang chuan anem chiang viau ome chumini chuan sarai pualin ama shereng nana van tlang thu thleng an siam chu hona nia chu thutna bula chuan dar mangin awi duat em gibi lem tele lamna bun thin phekhok lem te ba ka alekh bulem te an siam tel boka thutna tlanga chuan sarai thu ziak ngainat em carpe diem ti chuain chukal boka he thui latin thu fing zinga min in aum zia chu hun thai nei lai hian hlimla nuam ti takin hring nun mangro ti ani berang chu thu ril le moi tak mai chu sarai chuan a thi ni thlengin nun puya adam chung rei lo viau ma se midang tana in pein hlim takin huna mang thina a thi hnuwa po mi thin lunga thi ve mai to don lo an ti ani chu ti lai chuan a thi na chui tu te ve thung chuan an hun thanei te chu an mang tangkai ve thei tlat lo maya ol sam te angalang si kha chui chua chu soi lo ma son na tia han lom ve deuh na tur tak ngial po an nei hlei thei meu lo hun aliam zela a case khoi tu te pon in thla ka lo hun ta sarai that tu chuman lovin om hlen mayang ti te po hlom tarum rum mai ma se chu ti chung chuan kum som laia ve nuwa po nu chui tu te chu an be dong du chuang lova rin le soi du nei mi sang ne na changa an thu don po sang thum chuang zetani to ma se ma son na lamero alo wow hlei thei chuang lo kum sang ni aroin her chua meu chuan thiam na le man ruwa te po lo chang tlung chho ve ta hlea rampum huwa poi khoi tu sang te DNA von thatna an sample rin hlelte ne na khai khin zung theina tur combined DNA index system alam toya code san ti mai chu man thei tura duan chua alo ni ta chu chuan tu na kan case ka lai me kan nu chui tu te po be se na thar aron siam le ta ani ti chuan chu code thara chuan sarai thom no DNA mu kha amil puinan zong le ta misual abikin tual tha hial po she to lo te chuan aya poi te tham zok angalang en tirnan
ruk emo mi bum emo mi soi sak te thleng poina niang chu an ngai hovin ti mai pon ol sam viau thina chu wang chuan kum som chung kha chuan engemaw case bera chuan man lo tok toin an database thara chuan a profile po aum to ngein be sei ani ma se chu po chuan beidon na ti zual tu mai alo ni le ta an khol ko di sa po chuan chu DNA mil pui chu alo la om chuang lo ani evidence thatak nei reng chunga man tangkai thei chuan silo chu nu chui tu te tan a hril hai thlak dana dang riau maya poirap thlak ta khoi si kum som zet eng poi dang ma khoi zui mi lovemo man tok mi lova lo lom thei chu makan ti hial zoka abir hlen lovang ti po soya harle zual to ani chutia mangang ril rut takanom lai chuan tun case kan chang tu nu bertur picolin Fitzpatrick hun aron thleng veta ani DNA technology satlia lo deu chung ko thla kal zel chuina genetic genealogy an ti lama asul so tu mi poimo takania chutiang forensic genetic genealogy mangchuan DNA sample sang te chu khol manga khai khinin mishingin lai chin dan chile kwang Thlahtu bul khat chuak ho chu a chui chuat thea tin an mani nan hriat mi lo po chung khat Thlahtu te atanga thi sena in zom na nei te chu kholin a chui chuak nal thei ani chuti rual chuan chu thila chuan mason na tur tam takalo om ve tho boka nu chui na lama thok tu zinga ngei po chutiang thiam na churing zo lo le in nga na mang du mi lo po lan om ve nuala thil thar hlau tlat angai anga kal hi la tharie tileringot ang chi kha sa pho zinga po hian an lo om ve tho ani mel khop mai pikoli ni ngei po hian chung bo ruak vel chu aman thiam ve veka he pitar hian enge mo boi puile ti melinan melthin ti te po chu hai big lo ma se atuma chianga a mele nai na lul boka athil ti chu thang thar lo om zel turta na la poi modon ti shein abei dong du reng lovani King County Sheriff Department na doktu te poin chu thiam na thar chu man tang kai da na om be se na cheten nea kong dangan hriat to miau lo wangin an chance nei chun chu an bo zui zelanga ya ti chuan sarai thi tanga kum som ni zetaliam nu kum sang ni som pakhat khan a case chui tu de chuan forensic expert ming thang pikoli ni chu an va be pop taroi mayani pikoli ni chuan chutia kum som ni liam nuwa sarai case thar thole han ni tur chu alom rualin a hupur ruang reng hlea a chung te suilung nu te kai thole mai mayanga hlotlin na melan mulo le ni ngat phei chuan anrilunat na ti thar tu mai mayan ni le te hlau vea a mai ro chu victim te ta na ro rel na diklen chua chu atum berani ve tho boka wangin chu malak na thar chu a thlop lo phal big lova nu chui tu tenen mai chan nge ana in mu nuwa phei chuan be seina nei sang le zual ani chuta pikoli ni chuan sarai case chuan an zir chian tak chuan zuam ruk na riau anei tatlat maya kum som ni chungot case mu to nu ching fel thei tu ni dona in hriat na neya a phur thar ta hle ti chuan sarai thom no DNA fia takan mu kha han chui ta chu pa chu eng mi po ni se an Thlahtu bul a thui theang ber chui chuat tumin a han bei ta tak maya a chui kir thui remasin an Thlahtu bul hriat thui thei ber chu kum sang khat zaru ka piang Robert Fuller ani hem mai chuta pu Robert Fuller te chung kwa chu England atanga mingo ho America rama an pem thlak hun laya longlar tak pakhat Mayflower anti manga pem lut mi nga mazat zinga miani ti te thlengin a chui chuak tarup maya athil hria chua chu a hra thiam lo tan chuan a maklutuka awa makave anti hial ani tin le lama chuan kum sang khat zaruk dai chu a hlale lutuk toa Robert Fuller thla te po chuan wak darna sa to don ti a chianga
tin an van duai viau te ni lo chuan an chi le kwang pon thanem turu tara don ti rina har sa ran lo an thla te zinga sarai Thlahtu chuan lo mani point thur chuan chu la hau tak bon heavy metal don ti chianga a phuram rualin au puram na lai china tam ve khop mai eng poni se picolini thil mu chu chu ma son na ti lo rual ani lova ti chuan chumi zul zui chuan an chung ko ming fular ti ming pu shim chu chulai nai chuan anomem tian an dap ta char maya ti chuan le thil poimo takan shet chuak tarup mai no chui to de chuan sarai te chung ko thian nai tak pakhat zinga bil fular ti ming puanom tian shet chuak ta hlau maya ani sarai te skula ama hriat ring na thu thleng an siam khami boy pui tu te zinga mi a thanem ngai le tlom ngai ber pol ani nge ti chuan chu pa chuan mi sual chui lai chu lo ni rengem nge ama ni lovin alai chin nai tu emo an chung ko thla zinga mi midang an lo ni zok nge nia an chui lai nen an chung ko minga lo inang ve satlia mai ti te chu chui zui tur na poimo ma sa lo ni le ta ani chanchina an hriatin sarai nu le pa te chuan an thian pa bi la chuni thein an hrelo ngala a chan po an rin hlen lo shim wang ani pialama naupang hovin an mi hmu melom dan an se tanga an lem zia le bil fulara chu anin ang lo heavy an san zong po om ang lo rem takani an mirin hlelan soi kha chu fit duruk vel pasang thatakani lain bilai chu pasang ti han soi turani lova tin an kumzat point mil chia chuang lo heti lai hian pu bilai kumsom sari pakwa lai upa putar tia soi the ni toa poi khoina thlen lai khan kumsom li pariat mi ni don ti nani no pang hovin an soi dan kha chuan an mi hmu pa chu tlangwal la no pang lamani box sia ain mil lo vel vek ani ber pubi la po chuan ama an chui lut ti in hria chuan eng ti kong zong main sarai case nen chuan in zomnan nei lo ti kon fi takin a soi chuak ngala lau thong mi lovin a DNA test tur polak tir maya test result ron chuan bil full re DNA le sarai thom no DNA te chu ain mil lo tangei reng ani chu ti chung chuan picolini chu alla beidong du chuang lova chui zui tur le malak zui na tur fular ti ming pu han nei ringot po chu kumsom ni layan lo beidon to na ngai to chuan mason na ro pui taka angai thowa athil zir chua chuan a chiang bokaniang sarai Thlahtu chu fular ti chung ko zinga mi chu ninge in aring nget bur to maya kumeng zat po ve ma se eng tikai mo chuan la hriat chuang nge in be sea ma sean tinek neka kum chu lo liam le maya ring hlel tu te ngai dan chu dik chole don te po ang le tarum rum mai kum sang ni som pariat aroin her chuaka hlotlin na tak lom thei chialo ma se serial killer rap thak zet mai Geronimo investigator te point kan lo chui shepto Golden State Killer an ti chu picolini te ma chuan forensic genetic genealogy thiam na mang chuan an rek tanal maya chu chuan picolini po ati phur thar hlea sarai Thlahtu an chui na konga po chuan hlo tinin be seina nei len pha ta hleni ti chuan kumsang ni som pakwa September thlarin her chuan sarai case a chuan masona lomom deuh main nei thar ve tangengea chui chian tlak nian ngai an chhop chuak vele theita ani chung mi te chu Edward le Patrick Nicholas te u naw ania an nu te lama tanga Robert Fuller cousin nin an hlat deuh to wangin an hminga po Fuller ti chuan puzui to lo ani an niu naw chan chinan an chui chian le zol chuan Edward Nicholas zok chu rin hlel number 1 an da ngala a chan po ani tun mai ni pat me chiat na kai noi poi khoi na manalo ni to wang ani ani chuman tok to te DNA an chin chena kori sa chuan a hming nai sai lo tak chu lo chuang sa to a forensic lamin uluk
taka an endik nuwa Edward DNA chu sarai thom no DNA nen khan ain millo tian ron report le tatlat mai ti chuan andrin nep zok Patrick Nicholas chu anan chui chiang vele ta ani ve thungi chu ti lai hian nu pui then mani chawa khosania poi khoina thlen na mun federal way atanga hlavak lo kho pakhata alo parol mek ani a khosak dan polo common lo rem khop mai le ngala chung le khatemo fatemo chasemo ama han ngai sak le ngai ventu em anei lova kar tak ngel po nei lovin awa vel nan bas mang berchin nin an chanam te chuan seni no chido de chuan naril hel thei dan o mem ti mela ni boka thilrin lelom thei tur chu an shet suak le tapang mai a chuan na thin city bus su federal way high school bulkong a chuan tlang fo ti an shet suak tatlat maya tinani sarai thilai khan kumsom ni pasari mi chawalania chuta athalak hlui te anan en chuan nau pang hovin an soi panen khan aloin nang phiang sen mai boka atira anrin hlel nep de uzokha chezual top chart number 1 a aronin vor chhota dor mai hetilai hian a case suitu berchun detective John Free anile dai toa Patrick chu a DNA nei thei se chuan an khai khinanga ani le ni lo chiang mai turania ma se phalnan nei lo chuan khoi moi DNA kan lo test lok vati ngot kha nam chang kang jok te che dan ni velova chumi waren la tur po chuan lak na chan thatak rin helani na chan rin tlak tak mai an nei anga ya om zia chuan fin fiana an nei theina man ruwa la tur poin fin fiana fia fai fek fokan nei angai tina ani chu buai thla khop mai crime scene bula basin atlan thin ti tele suspect lem zia chupne na in ang reulutuk ti vel te mai chu court in angai thu tak lo ro pui mai sia anni lain vadil thor ta se alo rem ti mi alo thea han nor lui chi ni don mi alova tin poi khoi tu lo ni tak phei chuan alo film khur pha dai thea chu wang chuan warren telovin anrem shet na mangin dan bo che chuang silovin a DNA sample nei thei dan kong an dapalo ngai don ta ani ti chuan ama zui ru a DNA om thei na thil thli thlai reng turin detective John Free chuan anaute zinga mi han ruat ta top maya no situ te hian dan zom tur khir takan nei vea rilhel po lo nei se thil engemaw bi kan ilo chuan search warrant te lo chuan an duin mi mal thil le bungrua ten va hai sak ngot thiang lova Patrick angei poi engtin man la dap thiang lova court search warrant han dil tur poin an case nen anin zom thei dan an hriat chin chu la toilu tuka chu wang chuan dil na thelu tak ngial po an la zuam chialo ani ti chuan an ti thei chun aru ka zui policy chu anan kalpui ta chara an tum ngar boka hun rem chang an muta lau mai Patrick chu man choi man thei in suk na dora kalna an zui ruwa hun engemaw chen nuwa dor khota chuan ron chuakin ain suk nga pa chuan ziala zuta wang maya azial mora chuan a chila kai ngei don ti hrin en thatu de chuan an lo thlir dau to maya azial bung chu pai lau chuan ama mi mal thil ni tolovin bolhlo mai ni to dona nu chui tu de chuan danang thlapin evidence atan an mang thiang to don ani ti chuan le an be se ngein azial bung chu konga chuan a pen per ta chak maya chumi zo chuan eng mangai thatlo na po nei lovin dora chuan a lut le ta chu vele en thatu te chu rang mang kheng nei per chuak ngala ti chuan biatemi chun ni lo na Patrick azial bung pai chu an va charta ani rang takin chu bolhlo hlutak chu laboratory lama an thon ngala anan endik chuan an base se ngein Patrick DNA chu an nei thei tangeya ti chuan phur takin sarai thom no DNA mu nen khanan khai khin ngala
chairo alowin hmelṭha chia mai ti chuan Patrick Leon Nicholas chu danang thlapin fin fiana thatok taknen sarai Thlahtu boya chuan an manta hnuchui tu te hian an hnuchui chung zong khan rin hlel sang li chuang report an dong mana ma se chung zinga pakhata ma chuan Patrick a hming hi alang lova tu mai na ni chuan rin hlel mialo ti na nia amak ang reng viau ani sarai chunga poi khoi tuan man tia chung tele a thian te an hril chia chu lom na le lung le na mit tu ya luang mun ani ber mai kum som thum pariat zeta liam nuwa an be se hlo tling ta nia khati chung zong khan nu chui tu te hian an tong thlamuan reng thina thiam na sang zelanga DNA technology thazok nen sarai thatui chu kan laman khopang bedong mia su tian lo nem thin chu atakalo chang ve tange nge ani aruang mu masaber tu le poi khoi tu po mit nge lo mutu jumilar point Patrick Nicholas mela han mu chuan ani chiang lutuk ati ngala khami tu ka an mu pa chia chia khania a melo pato ti mai lo wa chuan danglam na lom lo nin a soyani ma se chu ringot chu court ma ding changangem ti chu zo na lian takalani tho mai ama Patrick ang chu in puang mai se eng kima fel ma beranga ani lo chuan thiam taka zo chhuemo evidence mangan nora in puan tir danan da pangai don ani ti chuan Patrick chu in kom na pindana anan thut chil taran maya ani la chuan eng thungen soidon ti tele eng wanga man ngen ni ti po shed lo thu te soi ve tlat maya in puan ti lam chu be seom lo khop mai ma se nu si tu te hian lem chan thiam tak tak dot soi phut zuk nei lo mi nga mo zatan lo ma chon to wangin Patrick poi chu ti mai han rin ngal duak tuak chi ni lo tian hre chiang hlea ti chuan an man chan chu hrilin Tleirawl pakhat tual thi case an chui me ka rin hlel number 1 ani thu chu an hrilta ani chuta a chan na chuan an be se aya thain anin dop na chu aron hong zau ta Tleirawl pakhat Sarah Yarborough-i tual thi dan kan chui mek ti zong an seilain ani chuan ingti kumami nge aron ti ta heu mai chu chan na kan ti don nge aron zolet na kan ti zok don chuak kam chuak chuan eng kimaron ti chiang ta deuh duak hian a hriat thea an case chui lai chu shelo tak tak nei se chuan tunge chu te po ti mai thea ma se eng ti kami nge ti ron zo chat dana chuan a rei to ti a hrian ni nge ya ngai thei tlat maya ani lo vek poin mi pakhat aya tamalo that tonga eng ti kumami ber nge ti a zo na te po ni thei hial mai thei boka eng po ni se chu thu eng ti kumami nge ti chu poi mo ziri thot ringot mayani ti chuan darkar khatle chan ve zeta in kum hnuwa Patrick chuan tang zo doni nen shelo ni mai thei ukila lam ta chul maya dan shemi te kianga lo chuan eng ma soi to don lo thu sein angoi ta man mai poi khoi lo tak tak chuan ukilan mamo ngai mang lo tian hriat awangin nu chui tu te chu an nui ru tut tut toa chuta anun hluian an chui thui le zual hnu phei chuan Patrick chu ni lo wanga ti hanrin hlel thar le deuna tur pakhat maum tolo kumsang at zakwa somriat pathum jun thla sarai thi ma kumriat kalta vel dai khan thil thleng lian tham takalom toa tu khachu kumsom ni pakhat mi en crony chu Richland Washington Columbia lui pui kama tui luang mar put mai chu thlirin akar chunga athuwang fanga chu te lai chuan mi pakhat hian aron belhol maya a mela engma han hlau tur om hran lova tin chulai vela midang lom ve ta chu aron belum lam ve ni mai hian alanga nelom po nelom vei phian ani ti chuan eni chuan thataka lo changin tui pui chu tui chen le water skiing ti nana rem thu lo sei ve luama chu pa po chuan pet nikol sa ni thu sein chulai hmuna chuan ron pem lunal rei big lo thu te shila
tui chen po thiam lo thu te a soi boka lein mel shet lo ve ven ni chung chuan an ti tui ta phian ani ma se enge mo chen in biak nu chuan eni chuan ngai that lo na nei ta tlat maya chu pa tong dan chu danglam tial ti she theya aw te chu khur ta hial maya amit meng leom dana tang poin thil thalo ti she don lo washiat na anei ta ti chuan tlan chu mai tumin akar kong khar chu han pot khar dona chu vele chu pa pet Nicholas in ti chuan lo dangin a ngonga chem teron chuk tua tariap mayani anything mei chom nem tan chuan ti thea wang ta hlea chuta chu pa chuan aka chu hup sakin kar tang chuan chuak turin ati zuya chumi hnuwa luilam pan chuan a chuk thlak tir ta ani luilam pan kong chan ve velan chuk thlak nu chuan ding turin atia eni chuan a chet vat lo chuan a chunga thil dom lo taka thleng don ti a hai big lova ahma tui hlewa thiam lo thua soi lan zeu kha ala sherana ti chuan vele khata tal thuta chak thei topin luilam pan chuan atlanta chiam mayani luya thlen vele tuya chuan a zuang lut ngala a chak theyang berin li thuk lam panin a hleu ta char maya eng chen nge himanga eng chen nge tuya chuan om theyang ti shelo ma se tu te motalin an lo mu chuan atan him na chan som ti ria tin miswal chuan hlau thon na in a kalsan maya be se bok ani ti chuan a be se ngei chuan eng tin mo lui kamalong thun na pakhata hian ain hai chuak taroi maya chuta lo om te chuan lo boy somin a thil ton chu police an hriat tir ta ani police tampo chuan rang takin an report don chun bo zui ngala suspect pet Nicholas chu a mingpum Patrick Nicholas anin kumatlin main mi pani pong swal wangin an lo man der to tin mutsuaka hemi chumpo hian atan wang nuwa lo chuak le deuh chia ti ten shele ta zel bok ani ti chuan kumsom pakomi Patrick Nicholas chu an zui ngala ama an lo hrisa to bok nen harasawak lovin an man le ta ani pong swal tum thu boy or tirania ani po chang boy lovin an pu na chu pom ngal mia tinril rulama chen lo na nei anga in soin mi pong swal chak tlat na nei thin nia in hriat thu a soitel nge ani ti chuan court chuan eni laka a chet na wang chuan kum som tang turin a chung thuarel saka ma se kum thum le chan ve ma chau tan nuwa lo chuak le dai mai hi lo nia a chua thu chu eni po chu hriat tir ani chuang lova ngai thatakin om zui ve maya chu pa nen chuan in ma chon liang ti reng alo ngai tu ngai big lo ani Nicholas la kathu she tu tur midanga nom ti nu sui tu tenan hriat chuan eni chu vakom chian le nge thain an hreta ti chuan kumsani som pakok to bar thla khan a chena in kong khar chu an vakik takar kar maya eni na ron hon chuan detective pani te chu an lo ding ran toa case lui to deuh mai pakhata thu zo fian du thuan an hril chuan eni chu a phu chiang khop mai ama kuming mazat liam ta ama pong swal tuma beitu Patrick Nicholas khamman le ani thute Sarah Yarborough-i Thlahtu boyman ani thute athil lo ton to neni nang hle an hriat thute an hril phei chuan chople chilina swang to na in kum sangkat zakwa somriat pathuma shwailet le ani bera ahun laya atha phan mangan ziate van nei violo se chuan sarai chanang chu changve theidin muna din dan te ngai to chuaka arulwa lo ngai to ngai manglo chu athil ton hlawm tak chuan alola chen chil rengani ti ain hra chuak wai mai tin kumsom thum tang turati kumthum le chan ve tu le ka chuak le tamai ti te kumsom khalo tang tlang se chuan saraya tha huno mangvela khan zela alo manga sarai poladam don ti te an chui thlen phei chuan athina rim hlur to maya dan ro rel na podem tak zet thu sei chuak nge a chu pa zel lama thon liam le na turani don pho chuan
chula piang ti turin ain pe ngal at mayani sarai thina ayo ding tur King County Assistant Prosecuting Attorney pani Celia Lee le Mary Barbosa te poin Patrick Nicholas chu poi khoi zong changtlat mishing ani ti soin chet dan phung big po fel takin anei thlap nin an soya enile sarai te kha kara anum lai na beve fea chataka pan naya betlang nel masain anin rin lo lai takin chem te na vauzuya fian riel lama shoi ta thina ni anti no sui tu tenan an chui thui deuh chuan thil poi mon hriat bel zela sarai thi changa kum thum kum sang ka zakwa som kwa pali khan kum tling lo khoi khem thua manalo ni le boka poilu tuk mai chu henga poi khoina zong songa hian a DNA lak sak ngei tur ti dan thu pe kalom hau lo maya chu wang chuan ko di sa po chuan a minga chuan lo pha sarai tha thua po chuan manan harasat pha tareng bok ani ti chuan Patrick Nicholas chunga ro rel na chu trana ni ta ma se atira tangin prosecutor lam tran muna phet ngal deuh tlat mai court ro rel na mashuai pre-trial hearing anan nei chuan a main poilo khoito ti ringa chu tuala that ti fin fiana tling lova eni ngei po khatu se tu tan man the ni lo tin just chuan a poi khoina record chu evidence atana mana phal sak tlat lo maya chu chuan ainga ma main an accuse patran mun chu ati che sa thei dona rorel na diklen chu harasat pha thei don nin angai ani han ngai tu mai chuan miswa shem theina ni don phot chuan rem chang te chu zon ve mai om ti thenia a mai ro chu judge tan chuan on lam nei sa lo le thulai la takaro rel na kal puya chula baya sanga complain na lua thiam lo chan tira ni vai chuan ani na hli sakani ba ka zel tan thlenga shem thei ni ve thowa chu wang chuan court thutluk na puan ani ma chu prosecutor lam le accused te ngei po chu thiang hlim na ang khata en rian ngai tlat ani a mai ro chu tian Nicholas sul nu zong zong nola ni chung po chuan an tran mun chu ngat thoka ta hria in prosecutor de chu an thla phang lem chuang lova ti chuan nikum kum sang ni som ni pathum kum tir lam khan sarai thi changa kum som thum chuang zeta ve nuwa a thu boy chu ngai to tak takani chho ta chau ani an mirin hlel po kum som nga pakomi lai lo ni toin kapu tia ko rual ani toa chumi jing chuan sarai chung te chuan kim hlea hunrei takliam to ma se adam lai a thian kom thin te poin an la phat san lova court chunga chuan an thian nu tan anun hlutakan ron senga sarai te chung ko tan hian an hlu khopang le prosecutor lam tran chan lian ber chu DNA evidence ani lo theilova chumi tur chuan amma sain Patrick an rin hlel thei chan ber pikoli ni hova an boi pui forensic genetic genealogy chu arin tlak zia pholan masak achula thil thar le laman lar lutuk lowania wangin jury te chu chiang ke kok tak mai an shil fiangai don ani chulai tak chu Patrick ukil David Montes apoin beilet nanaron mang ta chat renga ani chuan genetic genealogy chu thil thar lutuk arin tlak le rin tlak lo pola chiang lowani dante chumi manga tol tha thu boy han rem rup mai chu thil ti chi lo to pani thu te thiam takin asoi ve hlar maya Washington State a phei chuan chu tiang thiam na chu court rel na tran chana tan an man voi khatna ni miaw wangin an case khoilai chu hun local zel tura tan a poimo don hlea jury te point chu thil genetic genealogy chu arin tlak chiangem ti uluk takan ngai tua ngai don ani David Montes chuan nu chui tu de chu an tlo chuan lama Patrick chu an pu kwal vel mai nia soin rei takan chui nuwa pon chui chuak theilova an mangan to wangin chana dik nei ain chana nei ve shim chuan thu pui to zoka chu wang chuan an man rem chan thei tur thiam na thar lutuk an ma ni ngei poin an la hriat chian lo genetic genealogy an ti chu an roi taringot maya ti chuan Patrick pu thluk nan manan tum ta ni tin oyom takin a han soidap dapa jury teril rupo atne viau nin alang
Amai ro chu sarai te tana ding ukil te chuan an ral thuam thaber an lo la khe khalaran chu ron phorin petrika DNA ngei chu tual thana hmuna sarai thom hnuah ngaihnawm ti te a DNA sample an hmuhna pawh mi patchi ani thu thlenga an soita ka chuan buru ka in thlak ta hlok maya petrika le sarai te chu in lai chin na lein hriat na engma nei lo an ni boxi wangin ti palthil thuina thom hnuah chuan a kai niang han ti rual ani boxi lo tin a DNA le sarai thom hnuah an DNA hmu te chu aloin milpal aniang han ti don se aloin milpal theina chu tluk le dingon hlir makta duai khata pakhat vel chawani thu te anan soita ka phei chuan pachika te lam tan chuan tran ngai na awang ta hle chumi pui tur chuan kumsani som pakwa ainan dap tum khan engamon mutsuak nual boka ain chung chu mihring pa ngai chen na nioma moilo khopin a nok turua electric connection takngial pom lova chu tianga ni lai chuan za mo buin ziana le khabu ve thung chu amma ka tamaloin tiang ur maya a shelo tan phei chuan a in chu Department of Strange Guis Library moti mai tur khopin sarwa kai noi bu chu anga turu niome tin aina chanchin bu pakata chuan DNA test manga sarai case sui chu be se ni danin ziana chanchin bu lawin keu sa thlapte an muboka chu case chu alo ngai event hle ti hriat thei ani tin chawka po do chuan meiche pakhat sarai na thi lai in belang chia cheerleader uniform ha thlak pakhat chanchin bu tanga che thlak ni ngei turi an hai chuak boka prosecutor de chuan Tleirawl chu tiang thom no ha chu I tle ni an ngai ani chu thalak ngei po chu court a chuan evidence atan lek chuani nge a court chung bo ruak po ati dang lam hle ni in alang ma se au kil David Montes a chuan chu tiang thalak ringot chuan poi khoina fin fialova an case a chuan poi mo na po nation lo ni na soi ve tlat thunga aina chuan chanchin bu hlui dar nia in nuaya chung zinga thalak che thlak pakhat lom ve mai chu thil mak po ni lo ati ve tlat ani evidence an phorril tuala a thi lai sarai thum noin belte a pheikhokte kumsom thum chuang zetan local thatto te chu prosecutor te chuan an ron lek chuaka chung te chuan sarai chung te le a thian teril ruati tharin rorel na diklen chuan du na ti sang le zual nin an ma ni ngein an soyani chu tianga ni kwa zet thu shatu le evidence chi sang phora anin be nu chuan thutluk na siam lo hunta jury te chuan ni khat le tle manin ron khom nuwa an thutluk na an puang don ta ani court chung chu re thua pa sarai chung teru ru chu shom tina lau thon le be se nein cho pol hian no tot up to maya thode depin thutu na puan hun chu an ngak taran mai Patrick Nicholas chu thu boy ri taka thiam lo chan tir theinia in buat sai sa le tumlok reng wanga tual that ti chu chung thurit ber turnia ayanep de uzogani point chaninga mo wanga mi that le du reng wanga mi tha thua de thiam lo chan tir theila ni cheu don ani ti chuan jury te thutu na chu puan ani ta a masaber in buat sai sa thlapa tual that ti thu boya chuan thiaman chan tir ma mai le sarai chung te chu an ngil dup phi ni bera shem lovina chuak mayang ti hlauna lian takina tuam ngala an zam to rem hle amai ro chu Patrick Nicholas chuan tumlok lo ma se sarai chu thingei turina duwa akuta thlaka wangin a thidon ti a sheboka ni tin meni som kumsani som ni pathum khan first degree le second degree murder thu buaya thiam lo chantir ni thu puan ani ta ani sarai chung khatleina de tan chuan an lungai na te chu kiang ngal duak lo ma se poi khoi tu ber thiam lo chantir ani ta ka chuan an phur chu tlem chuan lo kiang ve ta dewa an ril ro zo na ria kareng thin chu chhani na lo om ta ani a shem na tur puan ani ma hian
atuar tulam chung kwale thian te chu soiduan nei te soiturin judge chuan asoma sarai thi na inan mani ngong dan tele torna thlen sak dan zong te chu rir khoi takin an soi hloma tin atira thu shetu chanan phal saklo pechikan pong sol tuma lo beito eni po kha soiduan nei te soiturin aron ding chuak boka pechikan chu nu melahan mutsia chu voile khata om dana danglam ngal veka chu nu mel mu chuin be selo tia chiang viau ani chuan alaka poi khoi tu chu atan hun tur tang tling lova chuan ni wanga arilunat dante chumi wanga midangin an tor dante sarai ngei po chu a hun ma chuan ni wanga thiani dante kumsom thum chung mi tam tak tan nat na thlen pha dante chu chiang taka soin chu tiang thil ti sual pa chu thleng non to lo tur le shem nan na theng ber peturin court chu aron ngen ve boka ti chuan anu chol kar ni a shem na chu puanin kumsom li paruk chung tang turin a chung thu relani ta ani sarai chung te tan chuan lom viau chu hara an fanu an u nau nu chu lo le to don lova tlem chuan ril ruadam ve deuh tiani mai petrika chu kumsom thum chungot zale na lo laumte midang chunga poya khoilem ti po hriat ani lo lai te chu an rudam kim theilo na ani ve bok eng poni se petrik nicholas chu adam chungin zel runa bel to don nin alanga kumsom thum lai ve ma se asul nu chu no re theinilova kum tam tak nuwa po athil ti chuan ron phak le tange ani adin mun ngai to hian lali suan an sual na le bo chiat na te ka shareng to lowang minan ti sakbik tlat te hian ring tu te van ni zia ti chiang viau o me ti dai teang ole khati zong kha tun chum Geronimo crime kan ti chu thei te chu alo ni le ta kan merchandise mol mai kha Geronimo investigator te tan liu liawa siamania in nei lo chuan ain me don lo te nia lo lei chur ro khai in zavain tuk chuan om choi tui mut tui mang chale vek